kumriat mi petera mulai chu ala ulanga thom engem no awang na har hlol mai ngai that lo na san pa e me ma nei lawa bunle mai atuma ma se thom ron rile chu ati lau ta kher mai banga tang lo chok ni in ngai thak pa in an ki kar kala aron ki ve tlat mai anu karol mu hi lai chu kai thawin ruma shuya ma se anu chuan engma hre ve tlat luvani anu chuan in hlui to ania engma har sana omlo ingai ru na thil mai ania ti na thrilani Mrs. Divine hi under the tharani chol ani nu po chuan peter chu ka sa renga peter hi mi panau panglung chang thatak ani chol anin thu an mi su arila an mi chuan min pui don nia ti na chang thung peter chu mai mom hlawina perdor maya an mi chuan manin tuk vera chakta ni tlai cho ani la in peter chuan anu le pa bula Halloween party na intinge ka obang ti na sota apa mak chuan he kan chena khuwa hian me cheno panga thina Halloween party na kal chu abo mak mai ti na rila anu karol pui lo tu ni ve vat bokani peter chuan ani ka bo in ring ti na emni ti na zota anu chuan chu tiang thil eng ma thleng lawang ti na lo chang thung ani zan rei ani ta peter room banga tang chuan ama thlir tu anom tatlat mai le aminga kauri a hriat rual chuan a har zoka a hlau chuan apa a ko ta chul mai apa lo lu nu chuan thoma hriat thu a hrila apa chu saju mai ani tin saju tur chu an phur kual vela apa thil ti chuan peter chu atilom faklawani peter lemji an mi sina mu chuan arel ru anuam theilo bana peter te na kal arel ruk ta ni peter te ina thlen chuan caroline lo chhona miss divine chuan ani na te ang thil zunga caroline chuan nu ani mas de te tu ani thin thu chu an thil vele boka miss divine chuan peter lem chiak chu pe in no pang dang pon ram huai le man ziaka ma se peter lem ziak hi hei ente adang lam tu pi na thilani caroline chuan zanlai apa emoke emo min kai tho thina kan vakalin eng ma kan hungai lo arel lam ni in kan ngai ti in peter chungchang chu an miss divine chu akhilani caroline chu peter ruma kalin nangma hi emni tranpui ngai chu ti na zota peter chuan keima ni lovin amma kha ti na lo changani ama ti hi banga tanga peter betrin tu kha ani zana amu chu o bok chu ti har le ta o chuan lau su india ka du ti na hrila peter chuan en tin ka ngai tu na mai ni alom ti na changa o chuan chu po chu ani thei tho mai ni lo thei tho mai boka ma se thian niang ti na changa ni peter te class lo langin Halloween bua saina an nei chho zela an miss ne na he til hi ama kha na ngai nal tuk ti na hrila an pi alaka om brain du zong ani hau lo mai chol lai chon peter chu ti buain athil siam po ti thi sak to takani zana chon o pukin bele in atra chana zota peter chuan brain an ni ti na ti du da hrin thil chu a hrila o chuan nangma ang bok hian lo ka nei thi ni tan ding la in ti huaila in ti chakro ti na fuyani school akal le chuan brain chuan peter tan mai pum pe in ngai dam dil boka tas banani chuan o in brain chu in lau ti ro ti na hrila peter chuan brain chu stepa nam thlain ake atliak ta lau mai peter chu school atangin an hno chuak ta ni apa chuan thil theng chungchanga khan soiduri nem ti na zota peter chuan nei lo ti na chang makwa anung chang dang lam tal tuk chu apa pon mak ati khop mai anu chuan peter lem zia chungchang chu hrila apa chuan azia chan peter chu azota o in tlan pui angai thu a hril chu lem ziak manga alan tir thuina chang ani apa chuan in huai ri angai ti na hrila fritz chu anam sona hi in nuai lu na ani chuata chuan an thut tira carol li chuan an mangai wanga heng thili ti ani thu a hril nuwa an chu san ta ani chum hinu chuan o chu bia ka tumama se tu manan chang talo a trap ta top mai atu ka principal chuan divine mu in petera chungchang an soiduna divine chuan ama mu po har sa ti chuan thau khat lai khan no panga bowa chu wang chuan an film khur po ani ma na ti in an principal chuan thil ni thei om lo hrilani petera pon mun dang kal po na tur a mu chuaka no te lem rap zet mai alo len pa mai bokani
Miss Divine chuan petera paper a chuan a phone number a ziaka chuminu chuan petera te inanga pan le ta vang mai paper chu Carol ya pe a mark po alo chuakin Carol chuan petera te zeti tu ani thu alo hrila in chuanga chuan an lut ta ani mark in Divine in tura pek chuan mark a kuta thi chu Divine chuan a murang khera mai mark chuan a thil siam wanga ni ti tu alo hril thuaya Miris Divine chuan brain chunga petera thil ti awang khan an zeti tu ni tling takin thu pha choya mark chuan shom ti pha lo turian lo ti thuai bokani Divine bok chuan school card ti le dana ngai danan le le lo zota mark chuan ina zero se kalorel hi zeti ru thabel ni ti na chang mi mai Divine chuan ami ze en chuan pon bo ro ka mo tam arin thu Australia mark ka nu pa chuan ama mo chu e chung ko hi ani tian lo chang ve tat mai Divine chuan khong ya om re re ti na zot le a mark chuan in hnuya ruma tuna chuan huarem ri lo ti na changa Divine chuan mangkha ti ka du sin le ti na sui le a Carol chuan eng wang kan fa pa chunga ifen em eng moi ni le ti na zota Divine chuan a that lo thret ka du awang ani ti na chang ni Carol chuan a hlo om ti hren ange ti na changa mark chuan soi thui ati hle mai petera pon kongka chu aron chum ri ve tot mai mark chuan Divine chu hori mai tu net tangot maya Divine ho tum chuan nge ri du tu chu ti na zota mark chuan washing machine ani thuina chang ani taya Carol chuan petera chu ei tur pe in a hruai chuaka a bual ngal buka mark te nu pa chuan do soi te lem chan kual te le mang chia ti ve kha chin to lo tur kan mangai che in kan chuang tak zet cha amero chu khu neng ma chung chu school kal thela wang ti nang hrilani zana o kha biak le tumin bang chu akik le a aron kik ve wat mai petera chuan anu ten in hnuya an kal khuma wanga a lom lo thu hrila o chuan an lan dan angan ni lo film khurang cha tiang lo changa petera chuan a mu du thu hrila o chuan tu man kalan dan an du lo itre vakanga min man chuak mai an ti na changa petera chuan chu tiang thil engma thleng lawang ti na chang thung o bok chuan banga khan ong om I bol lo da lu dro ti na hrila Veteran wallpaper a keu chuan ong chu alo reng mai bol chu ada lu ta an bi kra nam hoi chu om chiang ani tunge ini ti na zota o chu ni u nau nu ka ni sanan hunga hian ka zale na tur kong ka oma emi iti son thei hun hi ka lo ngak char thina kanu le pa hi misual takan nia an hun chu a thleng me ka ni ti na soi ni chuminu chong kong ka chu aron ri dat ta amai nei honga tu ma mu tu ran lo anu in bua zo ru ma alu vele lai da thim mak mai mat chu a cha tuala apa o lo chuna la ma hoi chuan apa me chu ara pum kher mai anu po ram huai man ti hria takin lo dinga aron tlan chu lai thim ruali na bo ve nga la aron zu le thut mai abang chi alang ni reng mai ni Carol chuan itre vaka mangchi imang em ni ti na zo tang na petera chuan engma hria to lo thuin lo chang thung ani zana petera chuan a u nau nu chu eng tin nge khata khani om thei ti na zo ta u nau nu chuan kanu le pa tan ka thatok lo an tan ing ma ka ni lawa tha atan banga hi min da ta ani ti na hrila veteran chu tiang in an ti lawang che ti na changa u nau nu chuan ifia du chuan wana an thil pum salai chok ro ti na changa ni atu ka chon lei chu alai nga la nuru alai chok ta hol mai anu ina clear ang ti a hria chuan a phum le papa anu chuan nge iti ti na zo ta mai chi hu in thel ko ka ta na a that lawa en thu in alo changa ni zana u na nu in halo in ma in an khunga zirti tu lokalin a tran puina ange na ma se an thatta ani khatiang khan to ka du lo ti na hrila petera chuan kala chuak chenga kan tlan bo don nia ti na hrila u na nu chuan eng ting ti na zota petera chuan paper an misin a phone number a zi na chula chuakin a pui thei a ringa ni anu de ruma kalin phone chuan an mis chu abia tran pui amu thu hrila ma se anu alo kala wangina bechun chom theilo an mis na ron call back le a
anu chuan lo changin Petera chuan angai thu che hril adua ma se azak zumin abele ngam lo che tia hrilin phone chu ada ta dai mai Petera chu aruma hruain athinarim hle mai bang ong chu amute ta a en chuan hlau takin a chuang nga la anu chuan enge a hril che ama thiam lo fang vekani ti in a hlau luata a boi ta vek mai zana Petera chu a una nu in bele in an nu le pa te nena an chantok pe turin a tile a huai se na zong kho min in hnuai lama chuka anu le pa ta chuan engemaw lo so in an ti muk nge mai Carol hoi phei chuan Petera chu a hmui hol maya rang ta ke ruma a chau nga la apa po aron lun zui ve nga zat buka apa chu nak tu ka min puyang che ti na thrila a chu san nga la ni atu ka chuan huana an no langa mak chuan ru ro alai chua ka ada bo ti Petera chuan a hre thiam ngal mai apa ma ka chuan kan thai ho hi an tha the re lawa mai te hian ching leila an tha deu to mana ti na thrila a thil ti chu an thup moi kol velani ati lai hiam brian ale una pa le a thian pa te chuan Petera te in chu an lo thi thlai ve mek boka Petera hi zirtina pek lak an duani so an ei lai in doorbell aron dia Carol mut fu lo lai lo ni bok nen ava how the trip mai so ei chuan chun zom le an thil e a chon dik lo om ti an tha thiama Petera na ei ve lo ti a hria chuan a pa chuan enge mo ti in em tin Petera chu azota ma se a chang lo an vo dewa Petera chuan ka u nau nu chunga khan nge in ti na zo ta khau mai chu zo na chuan anu le pa chu ati hlau thong le zuala Peteran tura tel ti mak chuan tha thiam ngal mai mak chu a boi nga la Carol po in nan ong khola tum nga la ma se a hruya chat ti a hre nga la ni mak po chu a thita Carol chuan Petera ti ani ti a hre thiam ve ta mai poka chamte chu la in Petera chu a zuya ma se ani po anum lo ve tran ta Petera chu a tlo tla Carol chu a chamte ken chu a in tipal ta hlau mai Petera chuan anu cha bi ken chu la ka tuma he cha bi hi ka u nau nu chu na tur kha ni anu chuan lo manin ata da tang khan chua so ti na hrila ma se Petera chuan ngai poi mo lo mani ruma alu chuan sanalam chu apan nga la cha bi anei thu sara chu a hrila a u nau nu mingi ka lo soi har lu tuka sara ani o sara chuan ati dan tu a hrila sana po ati ku theita anunga chuan kongka lo oma cha bi chu rol lutin a hong ta le chu vele sara chu lo min anui vak ka vaka bang atri vak ka vak boka kongka chu in hongin sara chu aron vak chuak ta Petera chu room danga alu nga la una nu chu mishringa ni lo ti a hre thiam tamai ani sara chuan kongka hong turina ti ya anu le pa thilai mu chu anom le nom lo te an zot pa vel boka emila hian doorbell aron du ve ral mai le pona chom brain at thian ho chu an lo ding ranga Petera zirti na pe khlak an duani kongka chu ama in hongin in chunga chon an luta Petera po khum duya abiru ngal fata Petera chu an zong hala brain chu apupal ta hlau mai an zinga paka chon piano avathia kalsan mai atum chu homa hreta a hoile chuan sam a hmuwa apan nai chia chu a thi pa chiang kher mai Petera po a hmuta aman ma chuan brain a auri hria brain a omna lama kal le ta zoka brain a hian Carol ruang ka a mut thu ta chumi awanga au ta bak ka ani renga brain a una paron tlan lu chu sara chuan manin a that nga la brain a hun a thlen ma chuan amal malina that ngau mai brain a ma chuan a in lana brain a chu jing von zon lama pan tir ve ta eti la hian miss divine po in Petera ta in lama lo pan ve mek bukani sara chuan Petera te hne nai ilo pian ka chuan an hlima ka pian ve ka chuan an lungai sin khumlum nuam takai om lai khan
จุบจูเตสจูเตนกันหัวสินตีอินาศิลาเป็ดเตระจูกันคงหน้าจวนคงเวตามิสดิวายนี่พวกเราเข่งเจ้าอินชูงาลูจวนเทลดิกแล้วว่าเข่งเตียเข่งหันไม่อะนายนู่นโคลาตุมไลจวนสระอินาติบวยเวตาสระลาจวนอารอนปันจวนไม่บอกะการชูอัตุมาเสกงกาจวนแล้วกันพลัดใหม่ติลายเฮียมเป็ดเตระโอจวนเสตทุดใหม่เราชวนนั่นจวนอาซุยหาลาเราชวนอาเรียจวนบังจูอติเชียเป็ดเตระจวนอาชวกเทเล่าใหม่เลยการชวนตุ้มหาลามิสดิวายนี่อาชวกเจ้าติจวนเป็ดเตระจะปวดลุ่นเละตัวน้ำตัดลัดใหม่เป็ดเตระอาหารจวนอินหัวอมเตียเรงาลไม่อะHetilah munima kana fadu, sarai akung trin na munkani. สระไอจวนอารอนปันชุดใหม่เป็ดเตระจวนแห้งเที่ยวฮีเองวังตีเงยอินี่ตีนโซตาสระจวนโนปังซงอาจวนอยู่อมินิไงนัดบิโรมังเอมาเสกจุกันนิเวลเอาที่อาศัยไลจวนมิสดิวายนี่พวกอารอนชุกเวเมกบุกะสระไอจวนเราเบ่งหัลชัดใหม่ติลายเฮียนเป็ดเตระจวนสระสามจุอินปวดชัวน่าเรามังเวเจ้บุกะอาชูโนจวนดิวายในจวนเบอินอาตาหน้าจวนอดักกีเลตาสลายจวนเอาปังตรงนินจันปุยอังเอนะอันเนน่าอมเร่งตัวทูเตอาศัยบุลไม่บุกันเอ